ama sain thil tu te in zavain suilo chi bai ka bu ko cheu tun tuma hian the holy house tia an soi Mari pian na le chen na Chhungkaw Thianghlim te in chanchin ngaihnawm tak Nazareth atanga Loretto khua Thil Mak Ropui tak thleng chanchin chu kan soi don ani Chhungkaw Thianghlim Isua le chung te chen na in nge Loretto Italy ading so kumzabi som pathum na atang to khan pilgrimage mun lar tak ani chho ta zela akhomi te chin chia dan chuan crusaders kan ti ten medieval hunna ram thianghlim holy land in chu awanga muslim le christian te in do hun lai muslim ral lianin Nazareth khua an lo lu ma chi a Thil Mak Ropui thleng nu Thianghlim Mari te chung ko chen na in Palestine ramami chu Loretto khua thleng van tir ko pali in an zonin apum pui chu him piala thlen puin an hat fel ta an ti ani ngai thatu ten Mari chen na in kan ti chan hi Josepha chu Isua no panlaya aboral ni a soi ni in Isua thi nu thleng po a Mari chen na ani wang ani ti min lo hriat sak don ye chin che ani dana chuan Nazareth khua a he in Mari pian na le seilen na vantir ko Gabriela in lar na mun Isua no panlaya khosak pui na in le Isuan khovela kalsan ni thlenga a chen na in chu apostol som pani ten biak inatan an mangzui zela kum edi zathum somthum paruk na khan empress Helena in atlo nuwa mitam zok len thei nan a in dinga chu khoi dang lam lovin basilica saknan turin thu ape ani in khom na munatan nei chhun zom ani zui zela a en du tan en thein om tabok ani chu tiang chu akalphung ani a the fall of Jerusalem anti Jerusalem khosua samle ti chiat hun thlengin ringtu te tana biakin poimo tak ani chhun zom zel ani athukal zel chinchi ani dana chuan nikwa mei sangkhat zani somkua pakhat khan he in thianghlim Chhungkaw Thianghlim te chen na hi Nazareth mu thain aladinga Turks hovin Jerusalem an suasam tluma Mari te chen na in Thianghlim omna Nazareth khua an thlendon meu chuan a in chu vantir ko pali in phokin mei ni kwa zan atanga zanlai mei ni som sangkhat zani somkua pakhat edi kum thleng khan tarsato tlang chi tuna tarsat anti khua Croatia a tum thlen pui phot ani hemi khua hian Mari in larna le Thil Mak Ropui thleng ta chu record atam viau ni a soi ani nge kum edi sangkhat zani somkua pali December ni kwa zan atanga December ni som zan khan vantir ko pali te bok chuan chawisawn le in Adriatic tuipui an thokan puya thingmun hring nuam tak rekanati khua Italy a an thlen pui le ta a rekanati khua hian thlakua in hung a sei ani rekanati bul hnaya om piloretai rama chuan thariat zet an ngat le a hemi hmun nei tu ming Loretta ti hi a in ming le khoming Loretto tia an ko na chan po ani thariat ngut piloretai rama an nga nu chuan Mount Prodo Italy a farm pakhat Antisi family anti unau pahnih te rama vantir ko pali te chuan an ngat le ta a hemi hmuna hian thali chung mu turin aom nia soi ani bok kum edi sangkhat zani som kwa paruka khan rekanati le an kona kho inkar
kong pui dunga ron suan lut le in hemi hmuna hian a him ber le rem bera hria ni awm takin vantir ko pali te chuan an hung hlen ta ani he in thianghlim hi Italian leilung asak ang reng reng ani lo foundation phum a awm lova leia in hnat mai ani a Jerusalem lama lungrem khom in simple tak mithiam hrang heng archaeologists historians engineer rual architect rual le pol hrang in an zirtian threp nuwa Italy ram leilung ami ani thailo ti a thuthluk na het document an siam le an confirm ani nge science in he Thil Mak Ropui thleng hi anem nget ti na ani chu Nazareth ram lung rem kho masak adung le wang meter 8.5 by 3.8 meter asan lam 4.1 meter chim lama kong khar nei mar lama tukber pakhat om ani a foundation hi amil pui chia lung le vaivut ti khang tu na Mari te in bona ngei Nazareth khua a mu thain ala om boka hei hi endik khapa mithiam rualin an confirm fel thap Thil Mak Ropui chu ani ni tin tlo tu khovel ram hrang atangin Christian te chau lo po sa khodang betu te thlengin an ngai poimo awang le mak an ti awang pon an tlo tam em renga wheelchair a thu ke bai zeng le azon ngai te taksa le tharau damna be saya lo lang ve te le pilgrims tam takten an tlo reng bok ani khati zong kha tun tuma Chhungkaw Thianghlim Isua te Chhungkaw chen na in chanchin mak atanga thleng nge kan soi thei chu ani thil tu ten in lo hlok puya in bengte alo war ve pha nge kan be sei ale peka chanchin ngaihnawm dang nen kan lo let le anga min lo thira min lo like le min lo subscribe sak turin kan ngen hal bok ani